Matthew-a hi college zirlai niin a phak ang tawkin a ler ve thin a, ler ve viau mahse hmeichhe fel leh tha tawn chak ve hlein hmeichhe tha tak tawng turin hmeichhe chi hrang hrang a kawp kual ve thin a. An college hostel ah awmin zan khat chu hmeichhe dawm lamah luh ruk a tum a, elevator ah chuan chuangin power supply a ti tawp nghal a, a hmeichhe tawmpui chu tu ber nge a nih pawh hre lovin Matthew-a chuan a stra tut hrep a, a hmeichhe tawmpui chu zei ti ve hle in engah hmuh a chak a, elevator ah chuan riak nghalin hmeichhia chuan zingah a kalsan daih a, Matthew-a chuan a hmel pawh hre chiang hman lovin a zankhat bialnu chu zawn chhuah a tum dawn a ni. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Matthew-a chuan a thianpa Rod-a hnenah nizan ka tawmpui nu chu a zeiin khatiang hmeichhia kha nupui atan ka duh tiin a hrilh a, a thianpa hnenah chuan min zawn chhuahpui a ngai ang tia hrilhin Rod-a pawh chuan Miller Matthew-a chu a kawm ngeih viau mai a, college kal lai hi chuan an phak ang tawka ler ve an tum bakah Matthew-a chuan a la hriat ngai loh la nu chu a hmangaih nghal a ni ber mai. Matthew-a chuan a tawmpui nu kalsan kekawrte leh bra chu keng kualin hmeichhe dawm lamah chuan a milpui a zawng a, a zankhat bialnu hak tawk ang chu lo vang hlein room pakhatah chuan a lut a. Crick leh a bialnu Paddy-i chu lo instra tutin Matthew chuan a phawk a, Crick chuan lo bei nghal mahse Matthew chuan sual letin Crick chu room atangin a um chhuak a, a bialnu chu duat taka enkawl nghalin Matthew chuan zanlai thlifim a hmanpui a, Matthew hian sex hman mai hreh lo ve hlein sap tleirawl ho hi chuan an kawt lai kuhva intheh vel mai mai a ni. Matthew te college ah chuan nula hmeltha leh sexy Cynthia-i chu kal ve in mipa ho zawng zawng in an star a ni ber a, Cynthia-i chu induh tawk ve hle in Matthew pawh chuan zan khat lek hun hmanpui chu a chak thei viau mai a, Cynthia-i chuan Matthew hnenah kan bathroom min siam that pui ta che tia sawmin Matthew chuan a puih tur thu in a chhang a, Matthew hian thil pek danglam bik neiin a Kristian chhungkaw dinna tur chu a hmu tawh apiangin belh chian an chak a, Matthew-a pawn intih theipui ve in a sipai lu bawk avang chuan a lak a ni ber mai. Matthew-a leh a thianpa chuan hmeichhia en thla thinin an zirlai an ngaihsak lo thei viau mai a, Matthew-a chuan zan hun a hmanpui nu tho tho kha la zawngin a hmu lawk thei bik lo va, enlenna hmang chuan hmeichhia en thla thinin Matthew hian hmeichhe tam tak stra tut tawh mah se a lunglai luahtu a hriat loh tleitiri tho tho kha a ngai a ni. Matthew chu hmeichhe room-ah lut ru lehin a tawmpuinu bra tiat chu a zawng zel a, chutia thlamuang taka hmeichhe something khuhna a hai lai chuan hmeichhe pakhat Wendy-i chuan rawn hmuhin misual tiin pepper spray hmang chuan a phuh hrep a, Matthew chu talbuai nasa ve hlein Wendy-i chuan A thian Matthew lal zei hrim hrim a ni tih a hre chhuak a, Matthew chu enkawl leh nghalin a Kristian chhungkaw dinna tur a hrawl em avang chuan tumah rengin an be chhe ngam lo a ni ber mai. Matthew chuan zan hun a lo hmanpui tawh nula kha zawng hmu thei lovin an college chanchinbu lamah chuan a chhuah tawp a, basement lamah Thursday zan apianga a nghah thin tur thu chhuahin a hun hmanpui tawh nu hmuh theih tur chuan post a siam a, Thursday zan apiang chuan nghak thinin tumah a nghak chhuak ngai lo va, nula zei em em kha a hriat chhuah a chak em avang chuan hmeichhe lemah insiamin a la hmuh loh a hmangaih si zawn chhuah nan hmeichhe kar chen chu a tum ta a ni. Matthew-a chu hmeichhia anga inti danglamin Wendy-i thiannu ang chuan a awm a, elevator-a Matthew-a mutpui tawh hmeichhia chu sawi chhuakin a thiante pawh chuan an hre bik lo va, Matthew-a chu la beidawng duh chuang lovin a zawn hmeichhia chu hmuh ngei a tum a, hmeichhia ang chuan awm zelin Wendy puihna hmang chuan a stra tut tawh a hriat si loh la nu chu zawn chhuah a tum a. Wendy pawn a thianpa Matthew-a chu be chhe ngam bik lovin a theih ang tawkin a pui ve zel a ni. Nikhat chu Arlene-i chuan Matthew-a chu football games khel tur chuan chovin a chak lo zawk zawkin thawmhnaw an phelh dawn a. Matthew-a chuan lo pawmin Arlene-i nen chuan an khel a, Matthew-a chu chak zawk zelin Arlene-i chuan a kawr a phelh a, a bra a phelh tep tawhah chuan phakariti chhuah daihin Matthew-a chu a bansan nghal a, Matthew-a pawn tilui duh tawh bik lovin hmeichhe englo a hmu nasa tawh lutuk a a ngai neih tawh a ni ber mai. Matthew-a leh Krika bialnu Pedi-i chu inhmu fal leh in instratut mai an tum a. Krika chu rawn thlengin Matthew-a nen chuan an insual a, Matthew-a chuan a sam chu chhuatah kap betin a bialnu nen chuan an tlan chhe daih a. Krika bialnu Pedi-i chu stratut ve leh in Matthew hian an college hmeichhia duh duh second hand angin a thing thei a ni ber mai. Matthew leh a thianpa Rod chu inkawm lehin a lunglai luahtu tleitiri bawk kha Matthew chuan zawn chhuh a duh a. Rod chuan lungngai mah ta che, kan graduate hma chuan i zawng chhuak em em ang, chanchin bu lamah post i siam tawh kha, hei zan in hi Thursday zan a nih hi, va nghak leh rawh tiin a hrilh a. Matthew-a chuan va nghak risk leh in thim kar atang hian hmeichhe pakhat hian a rawn bia a, Ka duh zawng i ni lo, min zawn hi sim tawh teh tia rawn hrilhin Matthew chuan a hmel hmuh ngei a tum a, nimahsela hmu hman lovin a zui ru a, a hriat chak nula chu bo leh daihin Matthew chuan zawn chhuah tho tho a tum bawk. Matthew chuan a hmangaih a la hmuh lohi chu zawng zelin a beidawng tawh viau mai a, engtin nge a zawn chhuah theih dan tur ngaihtuah vein Hmeichhe za vel hostel ah an awm a, a hmangaih chuan a ngaihsak ve dawn lo tih hre theiin hmeichhe hostel kawtah chuan a va au va, hmeichhia elevator a ka awmpui kha rawn inpuang rawh tia auvin hmeichhe ho chuan keimah tiin Matthew-a mutpui ang chuan an inpuang vek a, hmeichhe pakhat chiah rawn dak ve lo awmin Matthew-a chuan a hmangaih kha a ni tih a hre thei a, hmeichhe awmna room ah chuan tlan chho nghalin Krika bialnu Pedi-i lek kha a lo ni a. Matthew-a chuan a hmangaih thu hlanin Pedi-i pawh chuan a hmangaih thuin a chhang a. Matthew-a chuan hmeichhe tam tak stratut tawhin a tawpah a hmangaih chu a tawng a, a hmangaih tan chiah rinawm a tum ta a ni. Awle kan movie biak dali chu Zostream lamah chiang 49 lekin a lei thei a, khawngaihin min lo va leisak ve ta che.